thla thumna cholkar voinina ania hei America ram chuan hian hnah ilo velte la inthlaka moi hun lai ber ani to lo na in hian bar tha voi thumna tleng hi chuanin mi fall season an ti maya America chuan UK lama England lama ro chuan autumn tin an ko ve thung ani yang hianin hei heng pangpar han ti thingkung na in thlak moi lai tak ani awang hianin hoina lama piang mai hi tiang hianin moi em maya chuan fall season hian America ram hi hian par sang rong chi sang in hnah chi sang an par moi na hian in thlak hian ram chung hi ati moi em mai ni America ram chu lo po heng khotlang ram kan ti Europe te le mun dang UK le mun sang ate po heng pangpar hnah te hian in an par thlasik lut tu thlasik an lo muak te po ti theng chu tiang te ani awang chuan thlasika hian an par moi na an hnah in thlak vel hianin khwa leilom vel hi chei moi tha em mai ni tuna kan hmang hianin hoina lama piang maya hian na rong moi tak mai hmuh tur om zut mai ni rampum pui hianin hnah hianin hian chi sangin chei moi ati the ni heng te hi chu an thlir lo tan chun awi om ati thei viau mai om e kamu salama kan sei tong khanin an na moi ber hun lai ani to lova chen te ki chu an na an chi te an til viau to maya an til zai te to chen te roi chu hei hianin moi takin na an nei thak mek zela thlasik lut tu an ur mek zel ati thei bok ome hianin ke kompon te an moi em maya te hian wan chei moi tu chikhat ati thei bok ani an por na in thlak vel hian huan le ilo vel te le kong te chei moi em maya tiang hian kana kan hmuang hianin hei vulchuk mai ni na in thlak tur vel hianin ram le ilo vel thenom le khoveng te chei moi em mai ni hian hoina lama piang mai hi asap tong takin colorful em maya rong chi sang chei moi tial angin tiang hian thenom le che vel te po hi ati moi hle ani hei hi fall season ani awangin na hi thlasik lut na hian thlasik lut tur hi an ur ve a tiang chuanin heng thlasik lut tur hi urin an par moi thei top an thlak thlenga moi theiang berin heng na te hi hian an tlatil vakanga thlasik lut tura chuan eta spring March thla vel te le April thla chho vela te chuan thal chho vel te poti theng chu June April May June chho vela chuan na thar run chuang la in an hring le dup don ani tunai ro chuan ti hian then te hi chu hei kan hmuang hianin an ro tana an na an thing thla viau to maya a then roi chu an lain thlak mek zel poka moi takin teng hianin thenom le a che vel hi a chei moi ni na moi tak mai in thlak kara teng hian hei
Major General George Gordon Meade lum phun te kan hmu ani hi chân te hi chu na mawi tak tak mai rong sen deuh te tlema eng deuh te tlema pangpar rawng chi deuh te le tlema hring deuh hnawih mai te le chu nin na in chawih em mai te ni hlama hian mawi em mai hoina lama piang mai hi mit hi atlai ani ber mai hianin America ram le khotlang ram hrim fall season hi chuan tiang hian hemi ram chei mawi tu pakhat ati thei bawk awm a hian mawi hle ani he lama hian biakin awm biakin ro chu alian viau lem lawa ama ro chu in khom ro chuan tha ve thei khop ani lai vel hi Frederick County huam chung ani a Frederick khopui khopon deuh te pawh khopui pon deuh te pawh tih thei ang chu khopui downtown taki chu tlemin minute som vel ba drive ngai ve ani a tuna opna atangi chuan hian kong chei mawi tu chi khat ati thei ni ber mai mawi hle ni chun heta hian hei Edibas campaign tih te ani a hei hian lun phun bula an thuziak lo vel te an history kal ton chi te thil tam tak ta hian chiar thein mu thein am bok ani chân te hi chu Maryland Civil War kun lai velang chi te pawh ani don hi chip chiar takin kan lo man fri lawa la kan hmu ang khan ni chuan mid takes command dita an chi te hian ami in kan hmu hi ani hei hi a map ani buka tuna in kan hmu hi he lai lo lang hi ani som lo lang so ani hei lai building lai in tian pui mai mention kan hmu hi sina kan soi ta in kha ani a chuan a chevel poi hei na in thlak mek ani boka a chei mawi tu chi khat huan lai man chei mawi tu khat ati thei bawk ani sabram Rilru om nuam ka ti em mai pakhat chu block tin mai deuh thaw hian biakin hmu tur om thin hian ring tu ram thatak an ni sia atilang chiang lein ka hria chunga in khom ro chule atlem le tam lam kha chu ni ba sei thei ani lawa ma ro chu tiang biakin ang chi te hmu tur ala om zut mai hian thla ti muanga ring to na son tam tak po ni na thlen zel thei arin omani chuan hei nami electric hrui kan hmu hi lai lam tlak don ilo vela chuan sapa big takin chong zong le sawate an chi te ta hian an fu khom an phun khom lui zela chuan in nami khotim tur vel hi an muak thin ani chuan chumi khotim don tai te a hian an phun khoma chuan khotim rual velin thing kung ilo vela an mani rian alam panin an kal an chuak an tlan an thlok chuak le thi ani hei
helai mun hi soitawng khan Frederick County home chung ania Maryland USA ani zing thlasik morning walk nei pa in thenom le chevel te an hol kol zoi ani thlasik lut tu na hring kha rong chi hrang hrangin alo om tak sia chuan thenom le chevel hi atimoin thira tinuam em maya chumi chu lampu velo te mo tan ti hian anan hol kol zoi ani lo me